bung sari na irawadi luikam chu hmanga ina luikam nula chu a har chuak fel le to a kol nula mel tha fashan leitling si du tak mai hi ani nge a anu le pa te nen pase na cheng thin sumdong hausa tak mai an ni a ma se japan ral chuan anin le lo zong zong an ron ram zawin anu le pa nen rengu na an chawa grand hotel an thenga rengu na an omlai chuan japan thlo na in rengun khopuya bom chiam lain ani nula chu min galadon nula ale khazir pui mis matan chi tlo tur akal chwa lai ani a rengun khopui japan in an ron be tak sia wang chuan kir le ngam narwal ni ta si heklo anu le pa chanchin po she zui lovin ama chowin thian po nei lovin awak vai taringot mai hi alo ni a u po second bar rifle sa captain ani in a ming chu maumin tani a ani u po athang naram reng a hriat to lo thu le an battalion omna po a hriat lo thu a soya rengu na tanga atlan chhiat tir chuan alan miaw lama pong pan ringota ma se japan thlo na in rel kong an lo chhut chhiat vek sia wangin akal ngai na shelo aping pe kwal vel tamai mai ani ome atopa awak vai be dong ril tram chaw to si chu irawadi lui kama ka chhar chhuana hmuna khan tluk hlum mai lo chu bak nei lovin a chaw lutuk atluta a thole thei to lo thi mai tur kha ke in ka lo watong fu ta ani ka soi mai hau lo tur chu phaizol thil te buk hnuai kan tluk lu na chung kwa le kol pui thiam e mokati kha buda pui thiam ozong lo ni lovin methodist koshan pastor reverend john latin le anupui fanaute japan ral hlautlan chhia an sahim na zonga chu thil te buk hnuai chu bela kol pui thiam in cheilek chu lo ni in chu tiang mi chu an ni ti ka hriat china phei chuan ka thla amuangin mani in thleng ang huai hi ni in ka in hria a chu tiang khopa ka lom na chu tun hma kha zonga khan kala tong ngai lo kha kol nula ka chan him ta kha a ming chu ma thui ani ti asoya anun na ka chan hima wang chuan min ngai na em maya ka omna apiang om chu ati tur le ti mak mo ni a hria ta wangin ka tel lo chuan tal thana tum hau lo ke chu sipai ka ni awanga atul na lama pianga kal zel tur ka ni chu shema se mizo upa in kan dam le tlang khata kan thi le ruam khata anti angin mi thla fal renga tum lo ni khat chural hnaya kan hriat lo awangin kan chen na buk chhak tlanga buddhist temple chonga chuan kan leng duna chu pagoda hulhia pa kan thut lai chuan kathi bo mai tur min chan chuaka chu wangin ilaka hian pat ka nga ema kanun na nge hi itan ka ba a chu wangin isa kho angzom ve hi ka bat ni in ka hria u hlatin hne na soila christian danin baptisma ka changve photange ati a chu athu soi chuan karil ruwa khoi hle a keina kala ka engma ba a ka hriat lo lain anina nun na hial ba a in hriat na le kasa khwa ang beve ngal hial tura a in pek na ro pui taka wang chuan a hmel chu kan ena ni dang ai hmel du om eng phe churon pu chhuakin katan lungman tam anga hlu ni in ka hria a ngun taka hmel ka en lai chuan ani po in lungchim takamin en chung hian kanun na tlukin kata ni hlu a ka thla ngai to lawang che ati sepa ke chuan ani le mi thla lowi tum dan chu eng ang nge kanupui ni tura min thla lo nge ka farnu anga om turin ti in ka zot ta chot maya ani chuan inupuya min du le nupuya min neyanga ifarnu angzo ka om tura min du le ifarnu po ka ni mayang engang zong po chuan min du ani po in keizong in kani na angarin om taka omani itan hian ka bat chuni ti in min changa ngai to de ulek chunga tong chhuwa ka tum lai chuan ani chuan inupui ni emo ifarnu ni zok po chu emo a eng zok po chu ke chuan ka phu pha komin ka shelo ichha lo le iboi nu ang po in min ngai la ke chuan ka kalsan top lowang che ati a mela ti mai le fiam thu mela pulawa nula le tlangwalin lem na tong kam tha mai la ani heklo a thin lung zong in min mangaya katana nun na po a hlan thlap tak mewani ke po chuan chuti takamin mangai tu chu mangai lo thei ani lo anun nei na chwa san mai tur ko kira he indo na khovela cham khotlai tir le tu chu tu dang ni lovin ke ma kani a lo om le irawadi lui pui luang ri ti are vek to narama cheng dai to tur kha ke ma awang chowin in phil na le chatuan mor ko wa a om le ta ka si chuan mangai zui zel po chu ti sa le pathian na a po ka bat ni in ka shet tlata
ama chu namdang nula ngai lo leng ma ni se amel ngai no be du takle arwang am pian ken du thu sam chuan katlang valril ru chu apot ne ema chuti khopa nula du omin ke mi zo tlang wala po amel chepo le ngal enchim lo thlir takamin han en ngoi mai chu aru ka tha ka lo ti ve na si nen ka in sum zo talawa abana awwanin ka pot nai hleka phur takin min ron hnaya ti chuan mi sa khobiakin hun thiang hlima chuan kapoma ka fop tangoi ngoya chu irawadi lui kama hmanga ina chuan japan ral chu da tha in har sat namin hwalvel tu zong po hre chang to lovin chu tlai nem chu kan hmanga kan chunglama mel ma in do thlona thlok ri hum te irawadi lui pui chuk le chowa mel malong pui lang luau le japan lai pui ri thum dum te chu are ta thua phian ka hria a ami hmanga ina chu apian pui angin kata na heta amel du omzia la chu lui pui lal fanu khwa wang choi lai ang ani boxi chuti lai hun toite chung chau na chu kadam chung hian ka thei ngil le ngai don talawani hi tun thleng hian hetia tharawa ka hlim chhuah ve hnu a tong hriat lo ne na ka rik chel chul hnu a ngei po hian a hlui lo nimina nen voina nen apa ngai reng thin mel malai pui mukar hmanga ina pangpar chu lomin indona phai zola hlimna tlang ka chuana kamalam hun hriat lok lo min muak tu chu eng thil nge ni don shelok lovin chu irawadi lui kama mangai hlimna thuruk chuan indona phai zol po min thlak hlel tirin irawadi lui kam chu mangai na lui kama achan tir ta buddha sa kho temple meu po paradise angin min man tira chu chatuan mor ko hun ral tri tak po chu pial ral ang hial in ati thlamuang dam dup theiani chuti hun lai na chuan in lama ka ngai zong lalwani po ka hre chang to lowa kanu le ka pa le kan khwa ka then rual dang te chenin ka thin lunga an hlui thup vek mai ani chumi zan chuan reverend john hlatin a hne na chuan miss ma hla thuin baptisma achan du thu chu ka soya pastor chuan ala run thlakin ka hril tir phei chuan a mitui tla zoya indo na hun rap thak tak le ral hlawat lan chiat na lama le zela a pastor na a thok don ta chu pathian mal som na ro pui tak nia a hria ta wanga tap nge ani a hun tong chuan a lunga ti cheve shim ti po ka shelo atu ka chuan reverend john a chu uluk taka in buat sain a pastor silfen kol ang chu a in bela anu pui fanau tinen kan bu kyang lokale le tuilak luang dem kama chuan kan vai a thing thi in kan tong trai phota pastor chuan pui thu takin miss ma thui chu baptisma achan tir ta a baptisma achan zo chuan lali suwa kan thian thaberin kan mang an lain min lom ti hla hi kan save thama chumini chuan miss ma thui ming thar a christian ming tur chu pastor nu pui chuan a sa a barbara ati a kan chung kwa chuan kan thei ang tokin kan chu me nei tui thei ang ber siamin chumini chu pathian mingin kan serta ani chumini atang chuan chu kan hlasak lali suwa kan thian thaberin ti chu karil ruwa acham tarenga he barbara hi nupui ta na ka chan chhuwa chu ni lo ma se ama ka chan hima wanga chu ti takamin hmangai ta ka si chuan tlangwal kalani ve wangin ke po in ngai zon na mit mei ka mu china chia ani po in ngai zong enin min en ve ta chia ama ero chu kan din hun enin in nei te chu atina tin chi ani si lawa wangin amang an thak ru tariau maya kanin hmangai na la chuan kongdanga hoi thei bok si lo chu lawa katlan san ngot phal bik bok hek lo tu khoshiat pui lovin karil ru chu amang ang ru khop maya ama awang chuan karil ru buai tamap map mai ani chu kan bu ka te chuan pastor chung kwa te nen him takin kan la khosa ho sham ri zela karuk don lai kan cheng ho to a kanin nelin nuam kan titlang ang reng hle a ama ero chu engtika emo mel malamin min la ron chil chuak ngei do na karina wangi ro chuan karil ru chu apang king dewani kanula chan chua barbara chu le khathiam sang tak Rangoon University a BSc a zo nu in Hong Kong a MSc a zo le chi a Japan ra la wangin engkong ma zo man lovin buai na nang ta a tin reverend john hlatin a po pastor naran lo tak Sabrama theological degree sang tak MTH le MNA kop ani nge a chung mishing kum khwa la in hungai reng lo te chu mang anazara iswa krista awangin hlim tak le lungrual takin kan cheng zari zela bungriat na
I will be conquered. Will not capitulate. Dr. Samuel Johnson. Indo na chuan a chim sang sot hle maya. Radio thupuan chu hla mia lovin kan ngai thathina. Japan in than tlang an lona 4 inka na an chak thu te. Titi man lak thu le 17 Indian Division an thu te chu aron puang dup renga. Keini po chu kan la himri na a. Enga tiamoni. Ril ru chung ril takatanga hlau thon na tharin minti hlau thong rutlat maya. Kasilay kol ve Barbara tlum tur ka charna hmuna ka thu ruk tak mai chu ka vala le a. Ni khat chu kasilay ka Wi-Fi lai tak chuan. Mi pakhat khoe tanga local nge ti hriat lo hian bu fai lei tur min ron dila. Kan nei lo thua hriat ve le chuan akal kyang ve le tamaya. Chuta tangchia chuan kan ngai thalo le zwalta ani. Tudang ma hlau pui oman lo. Keima ber chu a hlau pui oma chu kani. Ni khat chu lei let lui lama chu me dap turin ka wak chuaka. Ka thang hlan chuan kan buk chu Japan sipai somthum rwal vel tur hian an lo chil chuak tangeya. Keima nge chu min ron mal zon tanal mai renga. Ma se ka chua wani ani hlawa wangin ka chung te chuan min hum tumin. Tu ma ve anom lo thuan lo shila. Ma se amma a en thatu ni ngeya kan rin kha kan rin ang nge in lo ni a. Chu chuan ka silai nei chena hria in ka chung te chu an lo dop na samaya. Japan sipai thin rim chuan le Reverend John Latin le Barbara chu an manin an hnung khirta. Chu ti lai tak chuan ke chu engthil nge thleng ti shelovin. Thom dim na chang po shelo chuan Facebook chungin kan book chu kapana. Japan sipai chuan min lo ral mu kar mai si a. Ka silai ken le ken lo thlengin min lo bi thlakiawa. Silai phei chu kengila min kap nge yang. Ma se silai ka ken lo awangin min kap em lova. Ma se min man tanga la. Nazet mai hian mi dim baksak lovin ka kut chu min hnung khir ngal mol maya. Buk chung po lut man lovin kan buk tua la chuan. Kasilay da na soivat turin anata na mangkhen may hiyan min hanbeng sok maya. Kasilay chu pek she hle maila. Mangle tu tur po maka injin lawa wangin kada chat na atang chuan kalak chua tirta a. Barbara le Reverend John Latin na chu keima awangin nan kudle kea an lo phuar kom reng chu ni in. Keima awanga chu titaka an lo ngai sati ka mu chuan. Kathato patalin an phuar na phel tumin. Japan sipay ka mazona om chu akapa kan pet lir top maya. Chu set zong an tuar thiam lo ngei mai. An ho tu pa ho chuan min tham ta zot maya ka zoi ngal noka. Kei an mi man tumber min man ta ka wang chuan. Reverend John Latin le Miss Barbara chu phel chuang lovin kan buk chete chunga chuan an nam luta. Kei chu hnung khir chungin min kalpui ta a. Thui min la kalpui man lo. Barbara chuan min thla fa la tum lo ti hriat jang hian trap chungin min ron le tavon vona. Alo soi lok to ang ngein min thla thlamatum lo. Atum hau lovani. Min ron phak ve le Japan sipai pakhat chuan naman loka leya an the thu thwai maya. Ma se Barbara chu atho le thwaya. An mi phuan na shui phel tumina beile ngal chata. Katan thi renga chi lo. Chuta zong Japan sipai chuan akut king ni chu ahum kop propa. Asil fen zong an po thlak saka. Nula velem saruak tak mewin leilet zo la loi thingmal dina chuan an phuar betta a. Chu meu zong ka en zo tangang lova. Asil fe na vom kho tumin ka thato pin ka tala. Ma se min man hne si ale. Ka nara le ka benga thi chuak zoi khopin min ngai sata ani chu. Ma se ka inti pachanga. Thinga an phuar khong reng Barbara lam chu min pan puya. Kanu puya ni an ring deuh nge ka shelo. Amazona chuan min din tira. Ka injin lo hlanin Barbara deng dot khopin min han nam chil chor maya. Alung chiat thak ngei mai. Chutia min soi sak na mun chu kan bu ka tanga ahlat lawa wangin. Reverend John Latin khan min lo mu a. Atuar tangang bik lawa ni ang. Phungji puan sen chuan Barbara sarwak za mo chu aron vom khu ta a. Ani zongan za dewani ang Barbara chu an hai hong le talo. Chuta ka thin han rim zia chu. Karil ruwa Dr. Samuel Johnson na thusoi. Ne ni maila katlom chuang lawang. I will be conquered. I will not capitulate ati chu dik hle in ka shia. Japan chuan min hne ngei taka ma se min tlom chuang lawani.